tun rumakan en ho le tur chu Canadian science fiction thriller film kumsang ni somni pathuma an ti chua Simulant ti nia atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me khovel lo changkang zelin Nexera company chuan mishing te chhortur Android servants Simulant ti an siam chuaka heng Android robot te hi uluk taka duangin mishing an tina thiang lova an mani khol an thlak danglam theilo bok hedan hi an zom nge theinan an siam veka anei tu te thu chu a ko yangilin an oi turani Evan le fei te run langin nu pahlim takan nia anina hian Android robot aum vea inchung sekrek engkim a khoi vek thin fein lemziana hun ol anei pha pialama Evan po anom ti ber piano tumin hun a mang thin ani nikha chu an len chuana konga an pathum chuan motor accident an tok hlau maya motor dangin ron suin tuya anor liam zui chumini tang chuan Evan ni tin nun phung chu a buai tana mangchia in ti buain an chet sual lai kha a mule thin fei chuan room pakhata akal rem tingai lova an nu pain kar chu adang lam so thle hei ba ka Evan hian piano atum thiam to lova fei riluna chu akun le tlok thin Evanan amu mangchung chang le chiat an to dan kha a soi chhuwa changin engma fei hian a soi pui thadu ngai box silo heti lai hian Android robot control tu le an laka mishing veng hin tu Ace officer na thok detective Kessler chuan robot wanted Esme alo zong me ka kumthum lai a chin hriat tura om to lovani Kessler hian a hnai to hle a topa chuan Esme chen na chu a zong chuak ta building a alu hnu chuan scanner mangin aum na tak an thli thlai masate te a aum na room a hriat hnu chuan pan chho threm room 404 chu aki kara Esme ron chua hnu chuan AI robot tana an siam ngong or chuwa in shutdown turin atia ma se Esme chuan athu soi chu engatan ma alo ngai lo Kessler chu khoi thutin a hnu kwal shepa stepa a the thlak hnu chuan atlan chezui Kessler chuan zui wat ma se akalna a hmuman lova electromagnetic pulse silai la chuak ruawin akap puak dur mai khochunga robot te chu chechang lovin an ding khong ngal thapa a chuizel nu chuan Esme bike khaltur chia lo khong ve reng chu awa muwa ngong or kha awo tir theitani hemi nu hian Kessler chu Esme apartment a kal lea in nei tupa chuan a chanchin lo hrilin Esme hi ina atom deuh renga tuvak ma a bengai lo ani apartment a en kual thuak nu chuan maktak main diary a hmuwa sanga khoin lemzia na bu alo ombok Simulant robot te hi mishing ang taka mania khosatura duan an nilovani apartment a chuan Casey awinen aron luta Esme chian thaber nia in soin pui ingai phot chuan ka pui don chenia tin Kessler a shilbok Kessler chuan alem ziak buami phek pakhat chu pothlain Ace kir lea electromagnetic pulse aka wang khan hau atok nge Kessler chuan robotin athu soi azom lo thu le mishing ang chia akho sakdan kha asoi ve a hemi nu hian technician yen mulein Esme taksa alo endik velme ka akhol chu toemon hekin an siam danglam te soi Casey nen khan in nai takin anom dun fauti a hmu chuak boka Derizia lemzia le uien koldan alo zirtir bokani zana Casey apartment a Kessler chu avakal lea ma se alo to tlat lo Simulant robot siam tu Nexera database a Casey ming azong lea a hmu zo box silo engponi sem banga chuan le khabu pakhat a hmu chuaka library a kalin na thok lo om chu a entir ngal
Casey ti ming chu a hriat thin thui na lo changa Esme lem ziak an hmu chuan Desmond ani hi atile anin biak mol lai chuan Casey aron lut thuta Kessler hmu ve le atlan chengal zui ngial ma se Casey chu venin atlan chepmana security camera in an chetlavel alo record vekani atu zinga fake kha ama lomin VR set mang chuan an hring nun hlui alo en vela Evan nen hun hlimom tak an man thin te chu enin kaukir le theise at ti hle hemi nu hian pula chenga Evan ron langin fo vel an tum chuan alo hiala hilaka hian in puan ka duani tin dar thalang ma struaya abeng a hup sak nu chuan a om zon aron in honga simulant robot alo ni verang to tina ni motora an chet sual khan Evan dik tak chu alo thitoa ina an kolsa reng an mani ang chia siam simulant Evan zok chu alo tinungani Evan chu an mani ang simulant robot omna hruai lea Fei simulant zok chu lo la nung lovin Evan taksa omna pot alo ruak thung Fei chuan VR seta khan an thil ton le hriat zong an record veka chu simulant robota hian an dalu thu soi Evanan an chet sualai a hriat chhuat theilo chan po kha alo delete then wangani Evan chuan zonanga hle ma se Fei ein shem reng thei tolowa Evan chu muthil tirin akalsan hemi nu lok hian Casey ron langin nexara a thok angin ein soya Evan taksa en fia nu chuan Evan a simulant hian hama dik tak rilru aput na satzia soya Fei chuan mangchia le thil hlui ngai tuana nei thina wangin muthil tir reng adu to thu alo soi ve thung Casey chuan Evan en kol na mun thatak a ko mua reilote omse apa ngai le mayang atia Fei chuan kaloin ngai tua donia tina chang Zana Fei chuan Evan a kor le piano te chu khoin a trap kara atopa chuan anin nei zungbun a phel taringot mai heti lai hian Kessler kha Nexera company CEO Higashi muturin avakala an simulant robot model tharber an tlangzar trep toni Casey ti ming a hriat ngai lo thu le Desmond chu a hriat thu lo shila engineer niin an tan alo thok to thin ani tuna simulant thar tur design tu berania na anzo fel main abantak nei thu soi Higashi vek chuan simulant te mishing angzo ka an siam chua chu phal sak turin angena mase Kessler chuan engma thuneina hanei lo thuina chang Fein Evan kha Casey soina hmuna chuan a hruai tange nge a chulai hmun chu simulant robot hoin an lo en kolani Evan chuan min kalsan su tin ngen ma se karon tlo ziang che tin Fei chuan a hosan hemi nu lok hian Casey aron lang hlola Evan hena chuan an thenom loka cheng angin ain soi Casey chu in puang zuin heta lo da tu che in pui khan muthil hlen tir che atuma kalau dangani tin Evan chu simulant tani ti a hriat thu soya Evan alungoi lo hle Casey chuan hinom dun le theinan kapuyang cheu tina chhuat sana Tlaya Fei kha art gallery enkol tu Joshua nen anin mua Fei chuan alem zia te mipui ma tlangzar ain pei to thu a hrila Joshua chuan pui nge yein tiamani Fei ho nu chuan an simulant robot kha Evan a momo peturin a tir zuya heti la hian Kessler an Casey motor license plate kha security camera atangin alo enfia ma se register ani tat lo atuka eisa kalin Esme memory enfia lea Casey an thi apeti muchuakin anin naile ti a hrechuak le wara Esme thilan zovel chuan Casey mingdik tak le a chenna a hriat bik lo thuina lo chang Kessler chuan a thu soi chu a oi lo hle a deiri kha chiarin inin mangayani an ti chuan Esme in a phalowa
min ven him atumani atibok heti la hian simulant Evan Khan an chet sual na mun kha avatloa uluk taka thil ngai tuin keisi muturin akal le apuina adil nu chuan keisian ataksa chu a hek thei thu asoya mishing pa ngai an sot theinan reilo te chung a shut down chu Evanan alo rem ti ni keisi chuan a hriat na khol pui ber chu la chuakin feinen an nun mandan te chu uluk takina ena Evan ron har nu chuan mishing ang chia ini toy tin ain zirzel na tur le khabua pea in dilim turing klapa a hruai zui len chuanan keisi ven an man wangin security camera atang chuan Kessleran anomna halo hret chata keisi ompui Evan chu fei simulant tani thu anron shilbok chanchin fei message in a shil ngal wata klapa chuan meiche pakhat an kalpui ti a hrele zela chu esmei ang chia sambuang alo ni reng mai heti la hian esme sambuang inen keisi kha an lo lam dun vela an ro man na soin nexera bula in mu antuma hemi nu lok hian an pani chuan nexera a thok scientist an kidnap zuya password chutirin nexera systema an lut theita simulant model thar chu nithum hnuwa tlangzar mai thei turin keisi chuan a siama esme hena scientist chu lo veng turati na kalsan an chetla vel hi drone in Kessler le ami ten an lo thli thlai renga reilo te anom na mun ron thlengin man an tuma esme sambuangi kha tlan chiat tumin in chunga azuang zak mai Kessler chuan electromagnetic pulse mangkhan aman tathawa esme samdum jok an hmutir chuan mak ati hle sambuangi chuan midang te ang bukin mangai na le zalen na kan nei turani alo ti rewa Kessleran zona tam a zo main amain sambuangi chu athi dadai mai Evan kha fein alo ko hotoa tu khat mishing ang chia a chetla vel an hmu chuan fe alung oi chi alova heisin an hriat chhuale che chuan i hriat rengna han ti chevek don atia Evan chuan athu soi chu enga ma alo ngai saklo piano atum thiam le to zia te chu entirin feinen chuan anin fopa ma se fein akal tlang pui thei ngang lo Evan tak ini lo tin akal sana zana alem ziak an pho chuana hmuna kalin amut off lutuk po azia deu Joshua aron thalai chuan thinrim ti hriat takin Evanan pangpar kengin alo en renga ina fei ron lu hnu chuan Evanan follow tum le ma se fei chuan ka pasalini lo tin a hoisan maka Evan thinrim lutuk chuan an lem zia tar atike chuai mai fei chuan thinrim takin in shutdown turin atia ma se ngoi rengin akal sana Evan chuan athu soi a hnial thei to tlatani atuka Kessler le yengin esme memory an lo en fial eme ka fein ron kholin keisi omna dik tak aron shilta manmo takin room chu an chhuwa san hloma esme in an phone thei ngirin keisi chanchin avashil wat keisi an Evan chanchin shilin an lo in siam sok soka Evanan ram hnoya biruk na hriat na lam panan tumani steam ho ron thlen main an tlan chhemana Kessleran thinrin takin esme a hawa mangai na wanga katiani halola ti zui athil ti wang chuan an shut down zuya Kessleran akut lo vuanin mishing chat thlatur an zia a hmuchiang khop mai Kessler chuan fei hnena Evan te tlan chian na tura arin avazot ngala ram hnoya inom na chu alo shilani Evan te thian dun an thlen hnu chuan Keisian athil siam robot model thar an tlangzar trap to thu achila Nexera system a hek khan model thar chu tlangzar wat ani theinan alo siam puitlingane yengin Keisi thil ti kha lo muvein Kessler avashil wata darkar khathun an la nei tin Kessler anom na hmun awa thlenga
a pistol phorin Casey le Evan an ron chuak anin biak boy hnu chuan Casey an Kessler abei thuta silai anin chulai chuan an met puak pal tlat Kessler a thi zoi zoya Casey chu ataksa atangin oil a ron chuak ve thung Casey hi simulant robot aloni ve renga Kessler an ka le atum lai takin Evan an aron vom leng dor mai Kessler tlan chiat nu chuan Evan ten an lu sana Casey shiat lovin Evan chuan silai ala chuaka Kessler check in hluya ava pha thisen a hlo na sat em wangin Kessler chu alo thu noka pona wak chokin tlan chiat le atum chu achat thlazui ta ne Evan ina alet le nu chuan simulant model thar chu khovel pumpuya alo zalen toa Casey pui an tum chuan angai love min pui tu aron thleng trep to kalro alo tia pona Evan a chua nu chuan Casey dik tak chu aron thleng lola a ming chu Desmond ani ina lutin Casey hliam chu a boy som ngala hemi nu hian Evan chu anina ho lea pula fei va surprise in anu pui chuan engatan ma ati to lo thu alo shila Evan thinrim lutuk chuan pula chuan a hnim hlum zui chumi nu chuan ruma fei simulant robot omna khan akala anu pui simulant chu nunbul tran pui turin atinung ve ta ni esme kha mi pui ma an lo lilam me ka achang huai ber chuan hruain Desmond tan motora lo ngak reng toa anni po nunbul tran thaturin anin phur liam zui